Chibay ule mai tam tok ka kang dona kan zat tura zirin tel hi chu kan telanga tel po lo lum ve to a purun var hi rei lo te kan chuang ve photang purun sen hi ka mang nem deuh hlek dona kan du zat kan tel mayanga mi hi alai hola ka da a kan kang min ve dewang mai tam tok hi pan te te in ka chana purun sen hi minin ni don ka chuang to a alo min ve dewa mai tam tok chia al tur tok purun sen hi kan min ngal chuan mai tam tok a min meu hi chuan a ut vek man thina tui kan leite ni ngot lo chuanin kan china nga aron min ve deuh thleng kan chuangang mi hi alai hola khan kala da renga atul da na zirin kan da hniamin kan da sanganga uluk dewin kan vil dona nia thirbela a hu kan farthak tir hian a ro lu tuk tur te kha aveng ve a tui hi a hran pa in ka lei lawa a tula ni chuan a lei thei thawa minute sari don ka chuang to a mai tam tok po alo nem ve to a ai eng chili powder du zat tel turania thatakin kairwal thei turang berin kan cho polang garam masala tamwak lo angai na lo ta na tel lo thei thawa kan chin to lawanga ti hian mai tam tok le purun sen a min that thlengin kan chuangang akhat moi tokin kan chok ve zelanga mai tam tok hi anowa kan chanpan boka a min har don lawa purun sen po hi a min thavek to a ut si lawin arong te hi amoy ania mai tam tok po min tha to a kan duang taka minin kan chuang don ania ka channel min thlir saka wangin ka lo me